Tiffany hi American ni in heti hunla hian kumsom ni paruk ani a chungko khosak nom taka tanga Australia ni in lekha puathiam hle ni turani master degree azo nuwa China lama international school la English zete turin atling hlau maya ma se atho na school la an security guard langwal re theive tak zona chuan a wai tatlat mai ani he tlangwal hi a ming chu kaizia huwa ani a China thingtang kho pakhat huna na piang le seilian ani an chungkwa hi an re thei ema kumsom mi lek ani line anu in an re thei awangin atlambo sana apa chuan afarnu pathum tenen har satakin enkol chhota ani apa kum upat lampan to in rim takin ni tin athok thin ti a hrethiam chawa alainat lutuk chuan middle school po apa chwa ma in apa pui chu aril ruka ti chuan arem in hlo turin azirlai chu achol santa a no pangte a in hlo na zon chu thil ol ai ani don lo ti hriat sa ani a ma se tho she anei lawa na ha thlak poni se poisa tho chhuana turani don phot chuan athok sham zela henga tho chhuat te hi kholin thlatin achung te athon thin ani lekhazir sang ani lawa atan nangyal nget thongai na omhek lole kumsom ni don chu arem in hlo kwalin hun ahmanga afarnu pani te pon pasal nein an khwa an chwa san to a kai po hi kumsom thum panga atling to ma se adin munin azirlo awangin nupui neilam aril ru ngai lo ani ome kumsom thum panga atlin kumsang ni pasaria achiam pa chu gwangzawa azuya ma se soito angin degree engma anei lawa thiam thil anei heklo na atana wang ema ma se beidong lawa azon chau nuwa international school tan security guard na ahmuhlo maya an hlo tamlo ma se chole omna tura thlona an dona wangin atan chuan poisa khol na rem chang tak ani a chu na chu athokta ani international school ani awangin namshang ni tin ahma chon thina trong athiam lo awangin mel hlim takalo lom chu ati thei tok ani a ma se he anui mel poi soilo le hadam thak tak mai hi zirlai le zirti tu te tan chuan anni man ti nuam tu ani chauta a then khat phei chuan kandam song zel an ti hial ani midang ang thawin Tiffany po hian anui mel chu mu nuam ati mai pialama a mu tir phat atangin azuna alo wai del to hi alo ni a soito angin chungko khosak nuam taka tanga seilian ani a anu hi professor ni in apale anu chapo sumdong hlotling tak anni a Tiffany po mai chefing le khathiam tak ani poka kai chuan nga izon chu soilo biak ena po en ngai meu lawa ma se Tiffany chuan ama biak theina chuan lam hote te asiam thina kain trong athiam lo awangin kutsai zirti an han mangle lopa achang le lemziak mangten an in shilfia hetia tran alak chauta ka chuan an in shethiam chauta tela Tiffany chuan kai chu mingil nei le ril ru thatak mi te tran puinuam ti mi ani ti a hre chawa mire thei emo hausa po ni se nuisa nga chibai abu thin te chuan aril ru a hne ema chumai baka midang angai sakna chuan aril ru a hne zwal ani tumkhat Tiffany damlo chuan chol ala a chutia ni engemaw za hmu tak lawa chuan kai chuan office lama a chen na hmun azota avakalta a Tiffany chu alona viau ti hmu chuan damdoi ina a hruai ngal thuaya ni tin chole eitur damdoi ina chuan ava pechin boka heta chang hian Tiffany chu kai zuna wai nget tabur maya ka kher thlunge nge don ti ril ru aputa ani damdoi ina changa chwa hnu chuan kai hne na adu zia ashilta a ma se kai chuan andin hmun in thlau zia ashia a in hmel du na mai ani ringin a hnola heta chang hian Tiffany chuan aril ru hne tumin thei top chwa thin ma se a hnol zela Tiffany chuan atana khwanu ruat ani nge aring nget bur ma se kai ero chuan khovel shana an chenga anin kar chu a thalen theidon lo ti chu a hmu dan ani Tiffany in aril ru a thlak theinan ti in thlakhat chol ala a an khwa a chuan azin bo tawang mai ani kai chuan hun engemaw chen anin hmu lo chuan Tiffany chuan aril ru a thlak mai aringa ma se thlakhat hnuwa a let chuan Tiffany in a omlo chunga angai ziate atel lawa omshi ati ziale bia thudi thlum tak ni tin azia na dairi chu alo hlan tarup maya
kai chuan a omzia she tamlo ma ila min du ve tak tak ti ka ringam ta chau ani ti in asoi ani anin ngai zon tran lom nan Tiffany chuan restaurant changkang tak maya shwai atuma kai chuan sleeper bunila apoyangim le ti in azota Tiffany chuan idu du dan khan in thuam ro I hlim phot chuan atok alo ti then maya sleeper bun chung chuan restaurant changkang tak maya an in zuiluta ani midang cholo eve chuan an endu hle a mase Tiffany ero chuan angai saklo mai baka shia angpon na omlawa amangai tak abula a omphot chuan thom no ti velin arel ru atibuai phalo ani pere US lama anule patipo amel shatira an fanu mangai ber ani phot chuan buaina an nei lo thu in an lo changa an in rem thlap maya tha enge moza anin ngai zon nuwa kai chuan a poisa khol sala chuakin zungbun aleya in nei puya asomta ani kai chuan in nei ni turte le an hun mandan tu terel pui turin achungte amel shatira achungte chuan an oi lo na samaya foreigners no la mel thatak le na thatak thokin thingtlang tlangwal le kha po thiam lo namumal nei boxi lo anei du chu mak anti a an khomi te po chuan in bum na chikhat ani an ring hial ani soisep an kaina sati kain asia chuan Tiffany shwain kumsani pariata khan an khwa a chuan an jingta a thingtlang kho pakhat ve mai ma ni se Tiffany chuan nuam ati ema Chinese strong athiam ang manga khomi te chibai an hanbuk ta ka chuan mi te ngainat a hlo thuaya July thla a an khwa hian in nei na hun an mang nge ani anin nei nu hian Tiffany chuan guangzawa a hna bansana zengzawa pem chu RMT a van nei thak takin Zhengzhou Light Industry College English zete tu na amule hlau maya a hlo tamin in chom zo viau ma se kai chuan na thok lawa om top mai chu nuam atilawa Tiffany chuan atan ro man na thar nein ni tin a klasa chuan za puime lawin a shwai china heta chang hian English thiamin a hnu loka Australian nu patetan Chinese zete tu a changta ani hlim takle in mangai takin hun an mang chawa an limna tifam kim zwal turin Tiffany chuan naw akengta a an lom ema mase Tiffany nu le pate chuan US lama private doctor ron pa a in enkol na thazok anai theinan ho turin an titlat maya raino hochi ani boknen alwak renga kayan asyam sak emo ponlama changa a hon sak poni se tam ei theilawin alwak zel mai boxi a kainen chuan anin ti thiam lo pha ta ani Tiffany chuan US lama ke chu aril rukta a kai chuan Tiffany chu akyanga chengtura alet le aring lo bur to a US lama an khosa theya du to kanwamin hun amang thei anga eile in thatin renga ei thei pokanga Tiffany tan chuan China akele du chantur omlo ti chu arindan ani a mase maktak main thakhat nu loka Tiffany chu kai bula alet le a kai pot chuan pangpane na lo hmuakin an in hmutsia chu anin ko avungfunga China chun zomin fanudu takan neya ma se Tiffany in na atho theilo ta ka chuan sumlut atlem sia an khosak a harsa chhota viau maya chutia harsa taka an khosa ti Tiffany chungten an sha chuan an mang angin an khongai hle a Tiffany pa chuan US lama pem turin atita a engkim ti felngai alo boy pui sak veka Tiffany chuan apa hnoya na athoka kai ve thung chuan in lama an fanu alo enkol thunga kumsani soma khothlang ho in nei angin anin nei thale a kumni hnuwa fapa phir do tak tak an nei le boka a meichia jok ei jong tu ni ma se a pasal chu chungko lu jok ani na angin aza thiam ema chungko din hun in khau taka tanga se lian ve ma ni se an in siam rem ve a chu chuan anin mangai na sa taka puin hlim takin an chen dun thei pha ta ani